thei pathian khong inaro pui tak mai kan changa evangelical week luang takin kan manga kan hun top kan lo thleng tareng maya he hun chunga pathian min hruaina te min om puina te alu hle in ka hria lo hle in ka hria tin he hun thatak mai mang theia min siam tu pathian le ko phan ho te tin he huna min han som tu KTP te chunga lom thu ka soya hey ben rat ming in zia khi thotan nia khan he tiang lo deuh he in zia ka tuna chuna lo danglam le ta KTP ti khan in ziak sulo min ting ti ka hlau khop maya silal ding loya hin ti khan in ziak dik chia ni ke ma hian ka ziak kim lo chu wang mai mai chu nia in lo in thla sung in lo thak ta mun ni cho ka tia apui reng reng lo ni en tin bon kan hming chu ziak lo kan ni na in hre veka hetlaya veng chung mi kan nia in thla sun na in mang ta mun ni cho ka te in thla sun tu ani lo ve ti kha kan soi le do ni hei rongbol kan chu hian ATC om kan ni wangin engemaw toi te ATC sanchin te kan soi ma cha thina chung te chu han soi le lokila he tha ome ATC hian zirlai za som kwa palivel tuna hian kan neya BD a engemaw zatan oma MT cha po hian department sang kan nei ve towa tin doctorate student te po doctoral student te po tuna hian kan neya chu om huna om anni khilai ATC chung riak luta omman ni tin DCPC student kan tia counseling a hian diploma course oma chu panga vel kumtin kan la ve thina chung te po chu tuna hian riak lut ang deuin an ron oma chung tin chon za som kwa pali kan nia tin chumi pialama chuan diploma course kan han tiang chi adang BCS DipCS kan han tiang chi te kha pon lama tanga ron kala akha to ka tia class ron naya chu tianga mani inzira ti dan chu omboka chung ten en chuan ATC a hian zirlai zanhi somnga vel bor kan nei ve ti ten asoi thein kan ria ti chuan kan kal phunga chuan nakum February a hian BD zir turte kan lenga chuan March tha hian MTH le DTH admission hon ani lenga chu tiang chuanin ATC hian kan kal thina tin then kha chuan kan hring ka ringa mani han kan principal pon headline huna hmanga soi to in ka ringa ATC a hian cross lian din tumania ma lakna kal chho mek zela adin na mun tur le alei lai zolania chumia chuanin lian deuh takin concrete an chung kuala chu leya ti khale turin chumi chung cross ka din turania chumi chin a foundation chin chu tuna hian an zo to a ti chuan across tu ruang am te po alo lang chho thei don to tana chu khilai malak na me kania ko than ho ten tong trai na se thini la a hlo tlin na turin kan rama hian cross alan sar thein turin mi ten Mizoram hi ring tu kan ni an hriat thei atura kan chin china poimo langsar ta kan da hi ngain ka hriani voin choma khan leitan south ko khana chuan kan chief secretary khwal tha kan chief secretary ne khwal tha te aron khom tira professor chawhan te nupa anni ni khoilam ming ni pok hre chi lo na a amaro chu Padmasri mithiam tak mai nia chung te chu kan jing aron khoma Christian ni pok ring chi lo chung ho te chuanin kan nun dan pielama kan Christian chin chi ate langsar ta kan mu the hi atul ve ni Mizoram aron kal hian chung te wang chuan hang cross project ki siamania ti chuan naktu ka tang hian kan kal phunga chuan second semester kan tran le to dona tuna hian kan zirlai ten first semester an zowan exama presbytery chol an manga presbytery in khom puiten chima an lo kir le a chu tiang chuanin naktu ka tang hian ngain kan bung le charanga class ni tin buat saya zirtir tur ti angai chumi pialama chuan rongbolna engam han chua tulna zeu te lo om ve thin boka chungte wang chuan ko than ho ten tong traina lama min hriat pui ula khilaya rongbol na poi mo tak mai ko than ten min chel tira min da ve min ruat ve tling lo takin kan thoka hetlaya ko than ten
min trong trai puya than hem ngai ta ka min ti na wa in mual pho lo in voi ni thlengin kan lo om ve ya lom thu kan soi ni ti rual chuan min trong trai pui zel ula ke ma ni kal tlangin mi ten tharau mal somna an don the tur te an rong bol na konga po nge na te chak na te tak na te an chhar the turin kan rong bol na hi min trong trai pui ula ka duwa kan som non le cheu ni tin hetlai kan lo tel chungin hei tun kar chung point thil tam tak ko ran chet vel na lo ma tur tam tak ka hmuin ka ria KTP te in pek na te tun kar chung zonga have evangelical week a lot na tura an be na te a mu na min ka ria chung te wang chuan an chunga po lom thu kan soya tin hei ko ran ho te ram thara thei to pin kan pen chuaka ke ma ni yang point project kan kal pui ti te ha kan jiek tu pona tang po khana hriat thelo om khop meya chumi piala ma chuan biakin salai kan ni biakin thatak mai din kan du ti te kan hre chung te po chu ke ni pon tong trai lama te kan lo hre venga a hlot lin na kan ko ran hian Krista ko ran kan ni anga pathian ram zauna na kan tho zel the turin ke ni point tong trai lama te kan lo hre ve do ni ti kha kan soi masale lo kan ni thotan ni atanga he kan hun mana hian kan thu soi kha ti zong hian han soi tai la chanchin tha in sak om je kan soi ni berin ka ria thotan ni a khan in sak na turin a mun kan lai zola chumi hmuna chun ding ro se tin a ban te kan phuna a bim te kan da ti chuan ni zan lama chuan a bang te a chung te kan ping phui ka ti chuan kan plastera voin chon huwa khan a furniture te kan da engkim mai a in chung kan ti fela zaina chuan chu khongai na in sak ke mani ti vetel mi alowa pathia nina in min sak chanchin tha ina cheng te om dan kan soidoni kan chen dan tur kan khosak dan tur kan soidon ani pathianin mihring asiam khan mihring in ti ve anei lo pathian in eden huan nuam tak asiam saka ti tura peya thuwa peya ti hian omro u hei ti su u ti khan ati maya khatiang bok khanin chanchin tha hi mihringina kan ti ve tel lo pathian khongaina kan don ania amaro chu chu chanchin tha dong tu te chuanin kan om dan tur kan khosak dan tur a omani chu chu zaina hian soi kan tum chu ania chanchin tha nei tu nun chu thil thati tura siam ani na lam kan soidona kan thupuya hian rin na le thil ti te pon da thenga rin na thil ti thei te po ti la sulom love ti chun pathian thu hun thumami kan chiaranga ama saberin sam som thum pasari na kan chiaranga sam som thum pasari chang khat atanga chang som pakhat tin chanchin tha luka ziak bung som pasari changa le chang ruk thu kan chiar lenga luka bung som pasari changa chang ruk tin KTP te in ngana pathian thu FSC bung ni chang re atangin chang som kan chiar le don nia pathian thu ngai thang u sam som thum pasari na thil thalo ti tu te wangin in tilungai du sula fellow takati te chu ot heksu hlobet angin a thukin om thuayanga nimhring angin an vuai don sia lalpa churing la thil tha ti ro herama hian omla rin omna zel ro lalpa chunga chuan lom bok ro ti chuan ithin lungdu zong te chu apeng che yom dan tur chu lalpa chunga ngatla ama churing la ama na ti vekang ifel zia chu engangin a chhuwa tiranga ithiam chanzia po chhun la yang main lalpa chuan chola ama chu hak fan ro a om dana van e dong tu awangin in tilungai du su ngai tu na sul te puitlin tu awang chuan thin uri ban san la thin rim hi sim ro in tilungai du su thil ti suala lo tlak mai thina ni thil thalo ti tu te chu ti boralin nom don si a lalpa ngak tu te ro chuan ram hi an luang reilo te china mi suak sual chu a om to don si lo ani a om na hun chu en ma la a om to lowang thu
thun huai rol te ro chuan ram hi an lu anga remna chenin an hui ngi lang kan han chiar chan tak chu lalpa chu ringla thil tha ti ro khani luka bung som pasari changa le chang ruk lo ngai thaleila tin tirko te chuan lalpa hne na kan rin ti phui de wang che an tia tin lalpa chuan an tram mu fang khat ang rin in nei chuan he thing thei mu ku hne na hian loin phoila tui fin ria ta loin phun ro in tianga in thu oi mayang kan rin ti phui de wang che FSC bung ni chang ria ta ringin lo ngai thaleila rin na awanga khongai na chandam inni nangma ni tho chu ani lova pathian thil pe kani thil ti awang ani lo ve chuti lo chuan mi nan chuang da ange thil thati tan Krista Yesu a chuan siam omin ama kut chuak kan ni sia chu thil thati chu kanom na turin pathian a buat sai lo kani thil thati tan Krista Yesu a chuan siam omin ama kut chuak kan ni sia pathian thumal som ro se trong trai leng u olalpa kan pathian min mangai tu nangma khongai na wangin evangelical week kan man te tluang takin atop zan thlengin kan lo thleng theita a min hruain le minom puina vain ma sen lom thu kan hrela che nangma na thlonin chanchin tha min pe a chu chanchin tha nei tu te a chuan min siama keima ni lama chanchin tha soituram lo poin nangma ni chanchin tha zokin min lu khat thina lom thu kan hrela che chu chanchin tha ne na in mila kan nun hi om zel thein turin zai nai thu kan soitur te kan tan mal som la ni na nangma anga thang lian deuh tur kan ni angin hun kal to kan thil ti thei hila voini anangma ta na tharin pe turin kan zawai min tran puyang che chung chu kanal pai so Krista mingin kan dile amen kan thuin nga na chanchin tha lu ka zia ka khan rin na thil ti thei zia kan hmua tir ko te chuan lalpa hne na kan rin ti phui da wang che an ti khan Isu Kristan an tram mu fang khat rin in nei chuan he thing thei mu kung hne na hian loin phoila tui fin ret loin phun ro in tianga in thu oyang rin na thil ti thei zia lali son asweni he rin na thil ti thei zia chungchang hi lukaringot hianin an soilova chanchin tha mathai ziak bung som pasari chang som pakwale som hnia te ni khat bung som hni pakhat chang som hni pakhata te marka ziak bung som pakhat chang som hni pahni le hni thuma te po kan hmua ma se chik dewa kan en chuan mathai le marka zia dan le luka zia dan hi ain anglo ani rin na thil ti thei zia chun soi thawa ama ro chu an soi dan boruak lali so Kristana a soi dan boruak ka dizok do ni a context ka ain anglo ani mathai le marka ziak dana chuan isun he thu a soina hi ram huai paino pangti dam thu le thei pui kung haulum thu nia zirtir te khanin ram huai paino pangkha apan hnen aron hruaya ti dam man tu man beya ma se kha ram huai kan hu chuk thei si lova ti chuanin lali so Kristan hnen a khan an ron hruaya ni lo hu chuk tamaya ta chun mak ti takin zot nan zot anga tinge kan thei ve lawa antia chulai vel bora chuan lali so Krista hian rin na thil ti thei zia asoyani tin pakhat leya chuan lali so Kristan thei pui kunga hmuwa ara alo si lawa ti zona hawa anuan en le khan alo thi tamaya makan ti mema chumi boru ka chuan het hu ve ki soyani bo mak ve khai thei pui hau kha athi tamai an han ti khan rin da in nei chuan hetlai tlang hne na hian tui fin ria ta in sun ro potiola ain sun mayang thil ti theilo om lo ring tu tan ti kha asoyani maro chu luka hi chuanin chanchin dang dai kara akhungani ti kan thria ahma thu te kan chiar chuan luka bung som pasari chang khata changa chang rukhi thil chi thum hun sang sanga
kheng lukan omzenei tak arem khom ni in alanga omzenei tak arem khom chan ne arem khom ni na ngai theini bung khat o chang khat bung som pasari chang khat lama khan kan hmuah chuan isuan tluk na te hi omlo thei ani lo nima sela tluk na om tir tu chung chu apike ati mihring kan ni chung chuan tluk na hi omang amaro chu midang ti tu ni poizia le rap thak zia chu a omlo thei lo kan ti rolin ti tu ni hlek su ati na thuk ania chu ti nga mi te ziga pakhat po ti tluk ai chuan ati tu tur hwanga chuan bu rot som na lung or tirin tui fin ri da thak sela ata na thazo khang ti kan dam chung hian tluk na te omlo theilo amaro chu midang tluk na thlen tu ni hi chu apoi em do ni ati na ni phot me a tin phim khu ro i una win thila ti sual chuan zil ro ain chhir chuan ngai dam ro ni khatai chunga voice ari thil ti sualin voice ari kain chhire ti ai lama lo hele chuan i ngai dam tur ni an ti le a ring tu nuna chuan ring tu da ti tur soi chu ngai dam noi nang khat tur ni mi in ngai dam adil chuanin ngai dam theilo nei lo tur ni e ka ngai dam ti tur ni ti khalali sonon soya zir tir ten mang ang dewani a soina ang reng sia midang te tluk da thlen tu tur din mun chiat zia kha soi bok sia e khaya luka zia dana chun e khai chu ti ni chuanin ke ni hianin i thui kan zom thei do ne moni le lalpa kan rin ti phui de wang che an ti ta ringot mai ni lalpa kan rin ti phui de wang che he i thil soi hi ring tu ti tur ani a kan ti tur ani si chuan kanom dan tur ani si chuan kan tlin lowang kan rin ti phui de wang che kan laka ibei se hi kan tlin lowang chu ti ka nung tur chuan pui kan wangain sa do nem kan rin ti phui de wang che an ti ta ringot mai ni heta ti phui ti hi rin na ti phui han ti kha a zia chiang viang lo mai thea saprong lama chuan increased aid tinia tin agric tunga chuan protest tinia chumi zia chu tamzok da sak pek bel tura dilna tipung titam soina ni kan rina ti phui de wang che tia atong kam man kha tipung titam tamzok da sak soina ni ya laliso Christian azir tir te hne na aram le afel na chu zong mas zok ro ti chuan chung zong chu apek bel chang cheu tia bel cha ti po kha hetlai tong kamang tho hi ni protest kan ti tho kha ni zirtir te hian imidu ang hlen tur chuan kan rin na hi apan dewani min han ti pun sakte min han pek bel cha te min han ti tam sak deuh te an ti na ni bera tun lai ang chuni ta sela hei khalai ti na tur khan khalai tho na tur khanin poisa ti za thioma ma se amuna kan vokala kan thok dona rin ai lo hau to kani poisa han sang sun belte ti nang tlu kani lali so kristana ring tu ti tur soi kha an hu phura ngoi te lalpa kan rin hi min pek bel deuh lo chuan kan hlen chuak theilo wang an ti na tlu kani ya ma se lal i suan rin hi pek bela ti lena ti tama ti punlam ani love ataka mana che chua pui mai chi ni e ti en tir nan thil te reu te an tram mu chu aron te khinta ni an tram mu fang khat ang rin nei chuan he thing thei mu kuwa hne na hian lowin phoila tui fin ria ta lowin phun ro in tianga in thu a oi meyang an tram mu fang chu kan thria te e mani zirtir da chuan phun na le chak na lam ngai tua an rin na chu an number ang zong puwa pek bel chale ti len sak an du lain lali suwa chuan thil te berron te khin mau me hi amak le ya rin na hi alenemo atam lama emoni lovin
กันรินปะเทียนะอินงะงำนะจูรินนะจูอัตกะเจ็ดชัวปุยงำนะนุนจอกฮีอปอยหมอจูนี่จุดเตียงนุนจวนทิลและสัตตะกติเทนี่ที่ข้าอสอยตุมอันนี้จุดเตียงรินนะจูริงตูนุนจูออกัสตินปะเทียนทุสิลฟีดานะจังอินสามสมทุมปัสสารเนนขานหันสุยซอมไตละไอ้ติฟีต้นินไอ้ทบต้นเทียนกษียเฮ้ออกัสตินจวนินทุทุงทาร์จุทุทุงลุยไอ้ภูมิรัวทุทุงลุยจุทุทุงทาระโพลนินอมอติยะทุทุงลุยจุทุทุงทาระทุทุงทาร์จุทุทุงลุยไอ้ภูมิรัวทุทุงลุยจุทุทุงทาระโพลนินอมทุหารสาสิลฟีนะตวงตลำจกมันตัวนี่อติไบเบิลเฮียนทุหารตักตักกันเชียดเทียมเราเตะอมเจียกันเชียดงานเราเตะออกมาอามาโรจุมีกันเชียดเทียมตัวจวนอายะเชียดอลซัมจกมุนดังมีแค่นี้ละจุมีเองจังจวนฮาร์ค่ะอมเจียเราเจียงโดนนี่อติยะเฮ้สามสมทุมปัสสารนี่หันเชียร์ไตละอาเจียงคบไม่อมเจียสังสิลฟีจวนพวกงานกันเชลเราทิลชะเราติตุเตวางินอินติลุงไงดูสุละเฟลโลตะกติเตจุอดเฮกสุโลเบ็ดอังินอาทุกินถวยงะนิมชิงอังินอันวอยดอนเสียลัลปาสุริงละทิลชาติโรเฮรมาเฮียนละรินนะเซโรลัลปาจุงะจวนลมบกโรฮันติขะรินนะเจ็ดชัวปุยไม่ตัวระอินฟุยนะอันนี้ลัลปาสุริงละบากเราทิลชาติโรอันนี้ไม่ลัลปาสุริงละทิลชาติโรจูลัลปารินนะจูจิรตีร์ดิลเลเบสยังรินนะดอนตัมเบลาในตมางะจูนอายินนุนลันชัวตีระนุนชัวปุยไม่จีทหูอันนี้อะปะเทียนริงละทิลชาติโรที่อันนี้ไหมเฮ้มิโซคริสเตียนตันลัลปาสุริงะทิลชาติไม่เละรินนะเซลกันฮาร์สัตลัดไม่ลาฮีอามังอันทักไล่จุนี้นั่นแหละโคเวลรำดังคริสเตียนเตอายินกันยิงโคมตามินฮาร์นโปกันสังนาซาอัชวนโปกันชวงินชมอลาตีเลนะวันนุนเซโปกันดัวฮาร์นกุมซากันลมาจุมินัวโปฮาร์นดังกันลมเลยอะโอกันเนเลียติขานกันริมุบเรงะกันรำปุมอังหอร์ชวกชีนฮาร์นะกันติเต็นอัชวนโปกันชวงะจูฮาร์นะไม่จูชมนุนเซลโปกันดัวกันรินเฮียพุยโลกันลาวะปัทเฮียนี่กันรินมินตีเหสักตูร์เละมินเป็กเบลสาตูร์ตะปอยกันดีลินกันกรินกันเบสีนซานิตเฮียนเชียตาปัทเฮียนเฮียมินเป็กพลาฮาร์นะจูมินเป็กดูพอดส่วนกันดงเจลังอัฐาอัลลูไงเนตูร์นี่เราก็ทันเต้นตีฮาร์กันไงส่วนปัทเฮียนเฮียมินตีฮาร์เจโรเซอัลลูอารมณ์ปุยมาเซฮาร์นะมินเปตูจวนมินริงตะบุกะทิลชาติเวโตเตอุอัติเอโรจุกันนุนเห็นจมฮาร์สาติเดวมุนิจูกติจุมีเปียละมาจวนทิลชาโลติตูเดวางินกันอินติลุงายินเฟลโลตะกติเตหิกันโอรูกเต้นนิโลยมโอติตูเรียนอมเทงกเสียให้กันรำดินมุนจูกันเสียคอร์รัปชันกันเสียกันสวยนะซากันรำมาเฮียนทิลนี่ตัวรักนี่เราเสียเตไอรูกน้าวางะมุนชะตักตักอินชะตักตักเตสักบุยที่นี่เราทูเตกันสวยชีนะเช่นขัดจวนจุงไอรูกน้าวางจวนอันโลกปุยะอันเฮาสักพานี่เตปนลังนี่จุงมีเปียละมาจวนตัวไหนกันรำมินะกันเสียจูเจียปวมกันเสียจุงมีจัวเขปวมกันเสียปวมเองปวมเงี้ยมังกันเสียเราเฮงตะเฮียนกันโซรัมโคเวลสวยลังสวยดังลำโดระทิลทะเลาติตูเตจูจันทะโจกจังโดนเชียดนะเฟลโลตะกันทิลติเตโปโอเดวเฮียลไม่นะเฮียนินมินจิมเวเดวโอติตูรินริงตูเตกันอมาจูฮาร์สตันเฮตูร์จวนฮาร์นั่นแหละปัทเฮียนทอดังลำเดวกันนุนมินซอยฮารากันรินที่พุยตูร์ตะฮี
กันละเบยsei tla tem la li suan hen akan ram din hun hi ve takin han soila lalpa chu tiang kha tiang chu kan ram mania chu tiang kha tiang chu sualna omdan ania chu wangin chu har sal chu kan paltlang hen turin kan rin ti phui de wang che tila kan ram ai o hianin I suan hen hianin palai han tir taila la li su Christian ting e min chanang leo rin na an ram mu fang khat angin nei chuan ti thei lo win nei lo wang min ringa thil tha ti ta mai chu min ti ka ring ani min rin chuan thil tha ta mai chu khongai na warin rin na chandam thil tha ti tura siam te nia ma tinge mo bakin la be sei ze le min tiang em o ka ti thin khongai na wanga rin na chandam ni nang mani tho choni lo pathian thil pe ka ni chu thil pek dong to tu che te ataka changmek to tu chuanin thil thati tan Krista Isu a chuan siamo minama ku chu kan ni ti hi kan hriat lo chuan don bel ze te kan duanga har sapna lo thenga chumi ne tur chuan don bel zel kan duanga don bel zel kan duanga khilam pangkhit ai tha pek tur kan nei to lo chu timeng ti hlom khopin ka hria thil thati tan Krista Isu a chuan siama ama ku chuak kan ni to chuan chu thil thati kan ma tura bo seilo ka chuan omin thil thati tura kan in san mara kan chan china hian kan don china hian thil thati na khop omani ti hi kan hria da poimo khopin ka hria he rim rimin kum za chuang har na khoi to lo sap nun te khuan anila Christian ni lo khu chu an Christian lo me a chiang reng me a maro chu a Christian to vek khu chuan an ti takin an tlo an het khop mai mi tlem le tama hian mat manglo ni an ti ngai khan ti ngar nar me a in khom te makati chun zinga in khom khanin an tam wak lo bok te ponianga voini chu chumi chu roi khom don lo te in report khap pa chu tiang in report do chuan in khom thin ni kha chu in khom nge nge turan ngai mai ni an ti to china chuan thil thati tura siam an ni angin a top an thleng de uzelani an har ve vut lo revival an ti ve vut lo crusade camping ti in har tu min ko rante an tang viau ran palu tuk lo an van duai wang te pon yang an thei ve lo wang te pon yang amaro chu ti chung chuan thil thati tan Krista Isu a chuan siam man ni na an chianga ring tu te chuan thil thati turin an be mai thin ani ke ni chu kan har zin ngai tu a chuanin thil tha ti na lama chuanin mabak kan langai o ti turani hei Mizoram a hian sarkar sang te kan sron to thina chung sarkar te chuanin ma son na alo hen turin development sum tam tak central tagin an la luta amaro chu chung sum te chuanin a tho turanga tholo vain hen kan ram hi ani turang ni lo ani ti hi mi zong in kan thriang chumi wang chuan sarkar mek te sarkar to te po kan soi chia na tak takin kan dem thina sum mason na tura local te ahman na tura man ni lo ni kan tia kan au dum thina ani le ko ran te ho hi hanin en ve te u pathian tharau thiang limin ko ran ho te abikin special package min pe ya please bonus te po ne ka kan harungun dan ngai to hi chuan sa pho har to lo nun kan la har na se mai tharau thiang lim hianin min khoi hara thil pekin ra kan chuat hen turin abikin min choma min kilom chung hian kan rama lalpa churing la thil tha tiro ti kan soi zom hlei theilowa thil dang atam lu tuk reng mai hi chu kan sarkar mek te re kan sarkar hruai hru te hian kan raman enkol dan hi adik lo ni chuan ko ran te po hian harna kan dona kan nun chua pui da hian kan dik bik lovin ka ring kan in ang tok vel mai theini Christian vek ring tu vek kan nia ko rana hian dik na hian buk porsela thil thati tan Krista Isu a chuan siam kan niang hian thil tha hi tila ring tu te ko rana loi thin zong te hianin thil tha hi titla kan ram hi tu na hian a thalong mo tu te mo ko hi chu ala lom
tu te mo ti dik lo hi chu soya tarlon hi chu olom ma se ke ni ring tu thil thati ta na siam om vek te hianin kan thil ti thin dan te kan khosak thin dan te hi en taila tu te mo dik lo viau kan ngai la hian ko ran te po hianin harau thiang lim na tho kan don zong zong te ra kan chhuat he tu ra pathina bi ka min vur na zong zong te hi ra chhuwa puinan kan mang tok lo ve bok ani anga ti hingai tu thei nin ka sia lali suwa chuan zirtir te bula soi chu an rin ti phuya bel cha sak le ti pun a in ataka mangam man ngan rin na apoi mo zok ti ni rin na hi nei tam waka bel wak chi ni lo an tram chi tiat lek po nei ula in rin chuan thil tam tak ti theina ni chu ring me ro u chu rin na chu engkim ne theina sual le khem na po ne theina tur rin na ania keini zoram ring tu te po hian ring tu kan ni angin pek bel chale chakna thar base station lo po hian kan hriat china zom tum mila nun pui tum mila thil thati ining suang u kanin thada lo zongin hun taka chuan kan seng don sia te pathian thuina min hril hi ring ngam mila thil thati ning lovin ring tu te hian ring tu kan ni wang hian thil thati mai hi tumila thome thil thalo ti tu de wanga in tilunga ya fellow takati te otlo hian lalpa ringin thil tha iti tlat zelang u rin omna tlat zelang u kan rin hi kan nun puya kan che chhu pui theu gam chuan kan ram mel ti dang lam thei tur kan ram hi a tha zonga hruai thei tur khop rin na hi kan rin pathiana hian a omani kan che chhu pui ngam hun huna ataka kan nun pui ngam hun huna chu kan rama alo langa kan ram meli alo dang lamanga mi ten tun ai lang sar zokin ring tu kan ni na an muang ke mani theina atle mani poin pathian ina min pe khongoi na hi chu atam mani ka khongoi nei ta na to ke ti tu hianin kan ti the tur to khi min pe ni chu wang chuan kan rin ngama kan ti ngam chuan kan hriat china kan don china kan nei to china po hian lalpa churing la thil tha tiro di nun hi nun pui ngam ila kan ramtan atok me mani chutiang taka lalpa ringa thil tha kan ti zel thein tur chuan kan thu soite pathin kan zatan mal som ro se amen